ama sa in thupuya kan lu main ka video te min lo ngai lut saka min lo thlir sak thin tu te in zawai chunga lom thu karon soya chuti rual chuanin YouTube te Facebook te hi ezon nana mang kani lem lo awangin regular takin karon lang theilawa in mihriat thiam na ka ngen bok ani katuina ani ve awangin akhat tokin amoi tokin karon lang ve zeu zeu thin ani ti kha milo hriat sak don nia tun tuma kan video tur chu Lirthei Hlui Hralh dan Chungchang karon soidona hei hi apoimo khop maya ngun doin lo ngai thla ila a hreto te tan chuanin a ho viau mai theia amai ro chu la hrelo tam tak an lom thina wangin hei hi lo siam kani kan Lirthei Hlui te kan Hralh reng rengin thil ti nge nge tur poimo tak mai a oma hei hi mizo te hianin kan ngai poimo lovin kan la serious lo maya buaina tam tak alo chuak thina kan ngai poimo tok lo wangin police ma voi tam in lan angai chang te po om thin ani chu wangin Lirthei Hlui kan Hralha kan ngai poimo tur thil hote anga kan ngai si tangkai mai ron tarlan katum don ani pakhat na chuan keima ton nge tang ti hian lo soita ila kumsang ni somni pali kumkhan lungleya kamel hriat tha mai te motor ka lei saka ikovan ania chu motor chu mel hriat tha kan ni thaw wangin ani po chuan min ring ngamin seletar po siam lovin ming thlak lampang po ngai tua chuang lo chuanin lungleya om chu kein bank transfer in poisa ka thuna driver ka ruaya driver in aizola min ron khal phei sakta a ti chuanin ke chuanin chu motor chu Hralh chhon le tur hlep neya azuar le tura lei kania ti chuanin aizol aron thlen ni la la in tlailama kamel hriat te tho motor zuar chhong vele thin tho ten min ron dor ta a cheng sing khat vel lepin ka Hralh ani ti chuan ni khat chu boi taka ko online phone call lo kala chuta chuan mi pakhatin min ron bia chumi ming chu ini tin ka ming te min ron zota ni enge ni ta ti a ka zole chuan lekha poimo ropek tur chekanaya ti in kan ina an lo da ta a ti chuan tlailama ka ho chuanin chu lekha poimo chu ka en ta a hei hi ani he lekha hian ti hian alo in ziaka kumsang ni somni pali kuma kan thian pa lunglemi ikovan ka lei sakta ka Hralh le to kha rui hlo thu buaya an lo mana chu keipo kha motora khan in nam noina kalo nei ve to awangin thu zo fia turin min lo ko na ani a ni somni pani thanga sangni somni parukdar soma 1st Battalion MAP arm venga NCB officer in report tura ko kani ti chuan ke engma ti sualna nei velo po kha in report hun anron soya ka in report lo ani chuan dan angin man thei kani sia ka ti sual ni mi alawa khan ka in report ve nge chu angai ta a thu min zofia turin ka in lan angai ani ti khan ka soi tu machu kan se uar to in ka ringa kha motor ka lei ka Hralh le ta ka kha rui hlo phurnan an lo manga ti chuan rui hlo do tu pol te chuanin an lo man ta a aminga kha owners name kha thak alani lova first owner ming angkhan ala oma wangin first owner chu anwa beta a first owner po chu alo in report to a thu te po zo chian alo ni to nge a ti chuan first owner chuan chumi ne na chuan ka Hralha ti in ka ming alo soya tiang chuan keipo chu min lo ko vele alo ni a om zia chu kha motor kha anei tu tak rui hlo phur tu kha an la hriat chua lo wangin a rui hlo nei tu ber hriat chua an du awangin ti chuan min lo chui ta alo ni ber chu chuta thil lang chiang chu hei hi ani first owner khanin ka ne na Hralh rual khanin
kei khanin ming lo tha kila ka mingin lo da fel thlapila tiang chuan ka hral le na po khanin an mingin lo da fel thlap ni la chuanin keini khan buaina kan nei to lo tur alo ni a ama ero chu first owner mingin ala oma wang le keini alei tu kalkual zel kan lo ni awang khan buaina kan lo tok ta ani ming kan thlak lo awang te le ka hral na shimshima po seletars mumal kan lo siam lo wang khan buaina kan lo tok ta ani tihian Mizoram sarkar tu chuak khan chiar ta ila motor hral emo leichhom don hian dan dik taka transfer of ownership ming thak kalpui ngei ngei tur ani motor vehicle act sangkha zakua somriat pariat nuaya section somngana tarlan angin motor leitu hian achen na bial district transport office DTO naya aming thak na abuai pui tur ani dan anga ming thak apoi mo na tihian hantar lang ta ila motor ilo shalta a I motor shal chu ming I thak tir lova nangma ming ang khanin ala om ta a ti chuanin anuwa I motor leitu te chuanin rui hlo an lo phur ta a ani lo point mi an lo su a mi motor te an lo su ta a alo che sual pal theya kong thanga tlan liam theya tiang chuanin motor chevekin thila lo su pal thei ani lo vek point ruk ruwa wangin I motor po kha ruk alo ni thei ani chuti huna chuanin an lo biak masak ber tur le amo phur tu tur chu first owner's name kha ani chu nangma kha ini ming ile thak miaw lo awangin kha motor nei tu kha nangma ini rui hlo an lo phur ani chuanin a phur tu te kha a rui hlo nei tu te an ni lo ni chuanin a motor nei tu kha nangma ini miaw awangin mo I phur ngei angai don ani video tan tir lama ka soi to ang khanin in soi fel mei hi a har khop maya thu buai arit to si a rui hlo a ngat phei chuanin Mizoram police te ina anman ang chi hi chu alarit le tuklova mizo kan ni thina wangin inriat thiam na tam tak om thina ama ero chu central lampang inrol na ani to phei chuanin thil a har sa em to thina kha motor nei tu kha ilani miau chuanin imo phurna kha alian hle don ani ka hral dei to lom poti mala I hral khan ming an la thlak tlet lova ani lo point I hral na mun I se box si lova I motor lo leitu te kha I se chiang to box si lova chutiang ani chona mo phur tu tur chu nangma kha ini a danang point man thei ini central anga ngat phei chuanin tuna min ko tu ka ti NCB kan ti ngat phei hi chu then khatte soidanin tong moi lo ni lo se an sulem em maya entinan mi motor bulai lo dinga chumi motor chuan rui hlo lo phur hlo maya idin ve abulai lo din ve ringo ta wang khan I om line chu motor chu lo check ani ta rui hlo nen chuan an man ta nang pu abul nai lo din ve wang khan in man thei ngal ini abul naya nilum ai puite zong nen khan an khom vek zel mai ni in ngai thiam na an nei ve vak lova chu wang chuan film khur angai em ani adot le chuan documents chungchanga han soile ta ila I motor kha road taxi hun rei tak pek thei ani lawa tlang puin tun la ya phayang kumsom panga ti maila kumsom panga hi chu fitness satan chau kan pe a road tax big phei chu kum nga tram hian kan pe tlang pui ani a alo thimaya rei lo te a thi huna khanin DTO lampang transport lampang khanin an deal tur chu first owner aming nei tu akha an la deal tur ber khani ming ang khami motor ming nei tu khan la deal dona ming tha kala ni lo chun nangma bok khan thing don che kha thil nin om ve tak ani boka chu wang chuanin insurance chungchang a po lo ni se tu tiang thau chu ni a I motor leitu te khanin I ID an mamoreng nga insurance tin nan ka pui voter ID mi lo thon te anti sek
mai don ni chu wang chuanin Lirthei Hlui kan Hralh rengin ming thak hi ngai poimo hle tur ani a dan ang poin thak ngei tur ti ani awangin ming thak hi kan ngai poimo hle tur ani motor ming thak dan ti hian hantar lang le ta ila ama sabera chuanin seleters o mangaya chu motor kan Hralhin a Hralh tu le a leitu inkara lekha da tina ani maya chu kan ziak ngei tur ani a signature kan pe bok tur ani a chu signature chu chiang takin alang tur ani documents ngai te first owner's name voter ID emo Aadhaar card pen card emo le passport a thei chuan thalak om tel sela aw mangai ngei boka eng chuan motor documents zong avain anun vek angai bok ani chu a motor neitu lamatanga documents poimo kan pek turte ani a leitu lamatangin documents ngai om vele a chu garage certificate motor dana an neim ti hriat puina khopuya om tetan nei ngei angai ani chuan kan documents tan voter ID Aadhaar card pen card emo kan nei angai boka motor kan leina seletar kha aom ngei tur ani ti chuan transport office lama form 29 le form 30 kan la chuak anga ta chuan fill up tur oma chu ta chuanin kan fill up anga chu tarang chuanin ming kan thlak to mai anga poisa tam tak sen na tur om lova cheng sang ni borvela in cover vek thei ani thil har sa om lo wangin Lirthei Hlui kan leile Hralh rengin ming thak kan ngai poimo hle tur ani ming thak tur hianin ikal man lo emo office idor man lo ani chuanin aizola poni se lunglei po champhai district sangsanga hianin documents lo boi puisak thei mi fel tak anom thina chungho chu Hralh atang point phone manga biakin documents poimo mang angte WhatsApp manga thalak te po inthonin anlo boi pui fel vek theya tiangchuan boi pui fel nuwa documents inthon ngai te po anlo thon let le thina tiangchuan kan kalman lo ni point mi ti tir mai thei ania tlema zong ero chu hlo an nei ve thin ti kha kan hriat angai ani atop na tan zon om le thei pakhat kan chang le lo anga kan motor Hralh tur kha keima ani mingin alo om lo theya mi motor kan lei to kalkual do nuai tong chi kha kan lo kol ve theya chu kan Hralh le du theita ani chu tiang alo ni po chuanin a thei sam chuan seletars mumal tak siam atha a seletar chungchang a hian ti hian han soila then khat chuanin a engtipon ziakela ming mai po kan zia shim chu a thavek kan ti a thatvek na chen chu om tho mai theya ama ero chu thil lian tham tak sarkar ma chan tur chuanin alorin tlak lutuk lova chowang chuanin kot ma din pui turin kha kut ziak satia kha alorin tlak mai lo ti kan hriat angai ani ukil hriat puina kot hriat puina ngei lekha siam athain ka sia min siam sak ngei mangkhanin seletar po siamila arin tlak bera engaw harsat na po lo tokla kot ma din pui ngai po lo ni se kha le kha arin tlak em ani chowang chuanin a thei sam chuanin ukil hriat puina ngeya lekha da hi alo him ber ani atlangkom nan ti hian kan soi anga keima ngei po he thilawang hian tuna kalabuai mek ani a NCB lampanga po police lama po inlan le po kalangai ngei tura kangaya thil zofia tur tam tak min la nei bok anga heng zong hi ka film khur tok lo wang te po ani thaya tuna tang chuan keima ngei po film khur to tumin thei to pin ma kalave to ngei bok anga azong a chuan film khur sen ani lawa amai ro chu thei china film khur ka tum to don ani ka YouTube channel hi min la subscribe lo ni chuan khongai takin min lo subscribe ve don nia